Hmanhmawh deuhin nula pakhat hian South Bank Cafe lam a pan hlawk a. A best friend miao miao in tap chungah a bialpa in a kawp tih a hriat chhuah thu leh nuhosa deuh nena an in hmuh mek thu a hrilh avangin a lainat leh thinrim em avang chuan chu pa chu vachim sak deuh hlak a tum ani. Necktie sen orin pangpar pawh a lei tih a sawi avang khan a hma thu te chu an nih ngei ringin thingpui chuan a va theh tlawr mai. Enge hriata tu ngei nih thinrim zet hian chu pa chuan a lo zawt. Lo ngai thla te kei ziangsi hian ka hming ka thlak ngai lo. Thianu, nu te, nang pawh chu sum leh pai engah hmel te reng nen. Engtin nge hetiang mi palir lutuk hi i lo duh theih zawk le. Sangin hmel tha viau mahse lak tlak lo lutuk ani hi. Ate zui burbura. Khang lang che chuan security he nu hi a mawl deuh ani hi lo theh chhuak vat deuh ka king dawn khawp mai che. Min puh hming chiat man chu i la hmu nge yang. Chu pa pawh chu a thin a rim hle. Security te chuan hri hian chu an lo chel bet vata. Du le min king ro ti pa in a phei khawk bun a theh chhuak nol. Ngoi lok deuh he nu la nge mai hi i nupui atan chuan a tha ang. Irem te chuan vo ina event kha chu kan thei ngil thei ani mai lom ni. An bula nu chuan nui vur na lo ti. Ka nei ngwa rang. Iu da bao lak tlak lawa. Ti in hri hian chuan a lo kawk vua. Hei, tu nge min ko. Ti in an pia ruma chang chuan tlangwal pakhat a lo chuak nol. Necktie sen a lo or ve tho chu lo ni in. Chu pa nge chu da bao a zuak chua lo ni. Si hian chu a in thiam lovin a zak hle. Chen chung ko fa pa, chen zing zawa le anu te a lo ti buai ve rimut chu lo ni in. Ka ti palu tu ko, siya swal vang leo leo ani. Ati chuan, ngay dam che ila, pulis ka kau kera ngay nang, ilo yar tur lo ngay tua may ro. Zing zawa chuan a lo ti muk si. Ka fa pa hian legal team cha ber te a siya niya, voi na hian inay du lo chuan, jail bang izut ve shep chu a ngay doon ani mel kop may. Nu chenin a lo ti le bok si vang chuan. Ariru chu a buai lea. Kanu, inde ngut chui soy le. Zing zawa na lo ti rualin. Karem ti siya ni na lo ti vat. Jail tan ay chuan, pasal nei chu tlan amzo kina siya nakina a chen le da imay doon ani. Anu thu chu zing zawa chuan nel ngambi khek lo. In me rum run chung chuan, in nei certificate te chu an vala chuak doon tangi nge a. Tlalak na ero chuan, zalo devin an nui lui ve sham. Beise lo taka til a thlenta ka chuan, siya ni chu in chir na hlir chuan a khato. Inui hian ivan chevele. Zing zawan a lo lati zui pei chu, ke shepa chak le. Chutakara a chian nu miao miao le da bawa nge mai kha an na huzui. Rotten cucumber kha. Siya nin a lo ti lain. Nang bok chu. Da bao ni lawin rotten cucumber mo iming diktak chu lo ni a. Zing zawan a lo ti phok le. Teu lo mai da bawa nge kani hi. Ti in a thinarim le a. Miao miao we chuan a lo tlun ngal hur. Siya ni fe kani. Kani che hi min thik wang ani ang. Tuna chang chuan siyan nang le kei hi kan khovel a sang to ang. Da bawan inte karte min le don. Nang chu tun thleng po in engma ila nei ve the si lo. Khwa hua le la thlai te ka vaching le mai ro. A lo ti ta dai mai. An chan dun chuan ko khat chuak ni in. Ko puya chuan na cha be se in an local dun a lo ni a. Miao miao enge thleng ta iwa danglam ta ve a. Siya ni na ti chuan. Danglam to ma ka son zel don. Nang ang klas niam lutuk kha chuan din mun cha inei ve thei ngai lovang. Pasal te chu ilo nei ve thau ti naim ni. Rotten white radish ang he mai. Ti in miao miao te chu an lo nui ve la. Nang ve kha, rotten guava yan an nen. Zing zawa na lo ti ve thung. Keipo eng ti thu lo. Ani le zel ilo nui za chu le. Ti in siya nin a lo beng shep bok. Da bawa ne na chuan miao miao chua kawa. Zing zawa a lo injing ve ngal.
Mahse asa zu a tak mai chuan Shriya ni chuan alo tlawh sak popa. Davao pa hi Chingzao Group Executive Member alo ni ve awm e. Nang ni pahnih hian ngaidam in dil lo chuan in hre khawpang miao miawin alo ti le. Dil lo taila Chingzao an a tih laiin keimah ka dilang cheu Shriya nin alo ti thung. Ani a hnu thing tiraw ka beng her sok chenga kan ngaidamang che miao miawin alo ti khang lang. Chingzao chuan alo rem ti ta ho lova. Shriya ni kawr nghawngah chuan khain a kut leh lamin miao miawi kut alo man bawk. Che hi raw leh mai an kalsan ngal nal nal. Secretary chuan kar kawngkhar te chu alo hun sak zung zunga. Guava Shriya ni chuan ava ti le shama. Rotten cucumber Chingzao an alo ti ve bawk. Kar chu an han en chianga. Chingzao Group President kar ni tlatin Davao chuan a hreta. Kar chu Chingzao chuan a ruk ani thu soiphotin a hnu deuh chuan an haw ani thu chua soi le a. Driver ang chuan a in soi. Secretary po chu driver ve tho ani thu le. A hming chu Zuzuwa ani thu a soi le boka. Rethe deuh angin ngai sila, chenvat sila a duh wang ani. In nei I duh lova, kein ka duh lo boka. Mahse kan uwang chawin kan in nei to a. In chen nga lang. Chingzao an alo ti ngal der mai. A chi lo, Secretary chuan alo ti vata. Engwangin, inui na phal lovang. O, kan shil lo mai dawn alom. Secretary chuan Shriya ni chu chua tir lukin. Inu khan a share atangin za som hnih lai. Shriya ni hi a pe nia o. Baka ani hi nei chuan. Pu in Miss Zi nei tir atum chikha. Ipumpil thei a ring bukani. Alo ti tamai. Siat ngai lo ton sabop man ang chek ani. Hetiang nupuya nei ngot mai te chua. Ti in Chingzao chu apun luk-luka. Nei le mai ro. A hmel po chiat lo hi. ZI chuan a fil da iso kang. Bialpa po ala nei ngai lova. Tunun po a harsa lovang. Share po ita ni zel do na sin. Secretary an alo ti tak zela chuan. Chenri lo mai chu adu veta a. Lelama Davao te khan CEO nupui hual chu ZE ani thu an lo sheve che a. Miao miawi chu a tho huai mai. Aru takin a chanu chu alo eru le chin ani ome. Alo itsik man thot. Khopuya alo kalvena chan po. Anu le paten putar nei tir an tumwang ani. Nucheni chuan a fate chu in khata cheng dun turin adu boksi a. Rethe deuh anga alo in soi to sir wang khan. Shriya ni ina zok chuan mai chu. Chingzao chuan adu a. In chen adu le lo thut mai chu. Shriya ni chuan makati in alung oi lo le. Nang ma wang hi alom. Chingzao na ti taka chuan. Min du ti na em ni. Ani thei lovang. Ti in alo lai vel. Imu mga ni lo mo. Nang ma wang ka ti chan chu. Karirui hliam wang zok ani. Chingzao na lau ti chut. A secretary fu ina kha a she chuak zoka. Va in la zeile kwal vel thutin fote avatum. Shriya ni lai lutuk chuan kong kharin a kut chu alo chil nan pal. Na ati hle. Abam zo le tavek mai. Kor khai nai du chuan heta hian na om o. Shriya ni na lau ti chuan. No sen ve shim nge iti der zok. Ti pa in Chingzao chuan alo hnai shuta. Shriya ni chu nui chungin alo mai mi ching vel. Chingzao chuan alo nam son le dora. Hei hi chu karum turani. Bye. Ala ti zui. Tun tlenga nupui I muzo lo po hi amak lo ve a. Kei ang chelo lutuk mai min nei hi chu ivan nei ngot mai. Shriya ni chuan ati vei sup. Zan lama mut an kham lo dun ema wang chuan. Nilengin an ham maya. Director masa abana wangin. Director tharatan chuan. Miao miawi chu than ani thu an buang tathut. Manager ni lai mek. Shriya ni tan chuan atlom thlakin. Alung oi thlak lo le. Mi te po chuan mak an tilom le a. Vo in chu izoi reo mai. Na ithok chalo. Lo po imu thei lovang. Bonus tun thla po idong lo bokang.
miao miao hi chuan alo ti zui ngal zat bawk a hriat ni chuan eng tin ma chhang lo chuta kara a in luah chu miao miao hi khan anu leh pa te alo hrilh saka lo changin alo haw chiah chu an cake lut ngal bor bor hetah hian ilo biru vel emaw tiin an sawi sa zui engtin nge hetiang hian ka chungah in tih theih pawisa pawh ka lo thon reng zel cheu kha a tih lawm lawm pawh in a tlem lutuk khatiang eng tham mani lo an lo ti hmiah mai van nei thlak takin zingzaw a pawh khan a phone a theih ngil awangin inah chuan alo haw hlohh mai an in hmuthut chu an phawk tlang hle hriat nu leh pa te an nih thu chu sawiin chibai ule tiin room lam chu pan ngal mai a tum a boi a awm lo room ah chuan ni kal thei lovang an lo ti mahse thawm chu an hre zui ta a room ah chuan lut luiin zuanga chu a hnek leng pawp a hriat ni chu a buaipui ngal engtin ma lo khawih che hman lo hlovin chu paha chu a lo tih bal sak zawk a lo ni zuanga chu a lung awi lo nasa mai hetah mipa i lo awmpui wang ani maw i lo haw duh miah lo chhuak rawh a nih lo chuan hnuai khat tal a man min pek a ngaiang tiin hriat nu leh pa te chu an lo pawr hle video in hriat ni chuan a lo la char char si a police a kauh thu a sawi takah phei chuan an hlau ta hle a an haw san ta ri an lo tih buai leh an hlo awangin zingzaw a chuan ama in lamah chuan a hruai ta a mahse a thian te in a luah haw ang chuan a sawi daih thung hriat ni pawh chuan nadang zawn daih mai chu a duh tawh a zingzaw a chu a in bual hmasa a kawr thlakna tur laksak turin a lo au a suitcase a han hawn chuan hmeichhe kawr hlir hi a lo awm si a mak a ti in a rap zawk hle tuai a lo ni ring ani te chu a ring a kawr pakhat chu a va pe tawp zingzaw a pawh chu a lo meng phawk hle a he thil hi eng nge ni engtiang hmalak ngei tuma tiin lungawi lo zet chuan a lo chhuak i suitcase a awm a lawm ka pek che hriat nin a lo tih takah chuan secretary thil ti vek ani chu a ring ta a lai leh deuh thutin kawr chuan hriat ni hmel chu a khuh a a kalsan ngal wangwang nadang a zawn chhung chu office a kal zel rih chu a duh a mahse a bungrua vel chu miao miao hi chuan a eng amah hma chuan a lo dah bo sak vek i lo kal peih tawh pawh ka ring lova min tih thin rim chuan i hna i chan ngal thei tih lan tirna nih kha a lo ti ham ham ka tih chakna a rei tawh bawk a tiin parda te chu hriat ni chuan a zar thla vek a engei ti dawn ngaidam min dil i tumem ni miao miao in a lo ti vel ka chhung te ka awm nei lo hrila enge ka chungah thleng dawn tih hri vek chungin i tawng theih man chu i hmu khawpang tiin a thian nu chu a sawp ta hrep mai a bang zui ngal bawk enga ti nge director tia an lo zawh chuan ka tlu pal ani hi tiin miao miao in a lo chhang zai chuti laiin nucheni kha a thawna hotel ah chuan lo kalin kan mo nu ka lo hmuluk dawn a ti awang chuan manager te chuan mak an ti in tha takin an lo dawng sawnga hriat ni erawh an thawhpui zialin ni chu mikhual pakhatin mawi lo taka a fiam awang chuan a duh lo awangin chu pa chuan a suitcase ti chhia ah chuan a lo puh let daih mai chu a va hmu a manager ka nihna angin ngaidam ka dile engzat nge zangna dumna chu i phutang chu pa bulah chuan a va ti siang khat man ania choice la a thlonin he hotel ah hian ka thleng bawkang ani lo chuan nang ne na a hun hlim awm tak man dun pawh pui ka ti chuang mi alovania chu pa chuan a lo ti vel ham ham hnathawk pakhat lo kalin cctv footage ah engkim a lan thu a lo hrilh police koru hriat nin a tih takah chuan in hotel hi in hming che thei tih hria em chu pa chuan a lo ti le thiam lohna kan nei hlei nem min tih dan zawng zawng te pawh kha ka record vek bakah i suitcase hi a rang rengot ania blade ah thai ran tih hriat reng reng hnathawk ten a hriam hrei kan keng ngai lova police in an chhui hunah a chiang mai ang chu hriat nin a lo ti ve hmak tiani group te hian kumtin in hotel ah hian room sang chuang kan book thin a sin min king a mang maw chu pa chuan a lo ti leh tun tuna
Tuna chuan ka bang tawh dawna lo vak tur ka nei tawh hlei nem. Chu pawh ni se khawiah mah hna i hmu zo tawh chuang lovang. Chu pa chuan a lo ti le a. Tunge ka mo nu chu khatianga lo tingama hna a hmu tawh lovang lo ti. Ti in Nuchen hi chu lo lut. Chu pa chuan ani na a lo hre si a. Lau thawng takin an hmaa chuan a lo ching ngal. Ka thiam lo vek ani ate chung tawh mai. Chuak phot mai te Nuchen in ati ta ka chuan. Lom deuh chuan a in nor chuak troi a. A mo nu dan chuan sup a lo gen sak chu ni in. Kanu ti a ko tawh tur chuan a lo hril. Chuta miau miawi kha police nen a lo lang ve thung. Kan company client poimo tak i hno bo awangin man ini dawn ani a lo ti ngal thawr. Nuchen ni chuan a mo nu chu lo chanin a lo beng hrepa. Chuta a chet dan mawi lo tak awangin director ani na atang chuan ban ala ni zui. Shriya ni ero a hna thaw that le harsat na hmuna pawh chin fel dan tur a hriat zel awang chuan director a kaisan tir ani ve ta thunga. Nuchen ni chu a lo khu deuh khar a. Manager chuan director mai ni lovin he hotela vice president hi ini ti kapuange a lo la ti zui. Makati in a lom hle a. Nuchen ni chuan van nei na keng tu ini hi kalom pui lutuk che a lo ti ve mai a. Shriya ni pawh chuan engmah rin hlel na chang pawh a hrelem lo. Hlim takin in lampan chuan a ho a. Na a kaisan lom nan an pa chu kawr thar a leisak. Hmeichhe kawr tho a leisak le. Zingzawa ti ngai na hrelo in la pa ve bawk si chuan a lo fop ta ringawt a. Min du em ala ti zui. Ai ti in a lu a lo thin khum a. O khatiang chia kha ni. Hmeichhe kawr nei ma ila ka du kher lo. Nang pon min fop ma la min du kher lo ang kha ni mai. A thil soi fiat tum dan vel chu Shriya ni chuan a hre thiam lo tok mai. Manager u chuan an hotel financial report te chu Shriya ni hnen chuan lo kengin a lo hmu zung a. Chengzao group te chuan annual meeting an hwai hawt dawna. Chuta chuan an hotel pawh chu report pe ve tura ti an ni awangin ama chu a rinzaw ber thu a hril. Annual meeting an nei na hmun tur a va thlen chuan a pasal Zingzawa chu mitam takin hall lampan a an zui lut lai chu a va hmu hman thuak a. Mak a ti kher mai. Restroom a chuan lutin nula ho chu an lo in chei sup a. Chengzao group president a lo kal dawna min du ve mel mai the sin ti in an tang hle a lo ni. Ma se then khat chuan Miss Z nena an in hwal tawh thu te chu an soi bawk a. In cheina room a lo om ve reng tak awang khan a hrar tur emaw ti in tui in tur sempol a chuan Shriya ni chu an lo tel tir ve hmia a. Ani la chuan a ngai na hrelo tak le poisa tam tak an pek dawn si awang chuan a lo hmel du bik lo. Hall chung a va lut chu a pasal te chuan dawhkan an lo kil der tawh a. An in hmu chu an meng phok na sa mai. Rang deuhin Zingzawa chuan a hmai chu a lo hliah ngal.